Vawiin hi July ni 23 sang hnih 21 a ni a, a hmasain hringnun lamtluang project thuchah lo ngaithla thintu zawng zawng te in zain Lal Isua Krista hmingin chibei ka buk cheu a. Vawiinah pawh fimkhur tak, him tak leh hlim taka in nun in lo hman theuh theihna turin duhsakna ka hlan nghal a che u. Tukin hian innghahna tih thupuia hmangin Pathian thu tawite kan ngaithla dawn a, a hmasain Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Thufingte bungthum changa atanga chang sarih. I thinlung zawng zawngin Lalpa ring la, nangmah hriatna innghat suh. I kawng zawng zawngah amah hre reng la, i kawng te chu a kawh hmuh zel ang che. Mahni ngeiin intifing suh la, Lalpa chu ṭih la, sual kalsan rawh. Lalpan a thu kan chhiar te kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Tukin zingah innghahna kan thlan chhuahna chhan a pawh i ring tunun kawng chungchang kan sawi mekah hian nitina kan chhawm nghal theih, practical a kan apply nghal theih, a taka kan tih nghal theih, kan nunpui nghal theih lai hi a pawimawh hian kan hria a. Kan Bible chang chhiar takah khan i thinlung zawng zawngin Lalpa ring la, nangma hriatna innghat suh tih khalai khalai ringawt pawh kha kan tan zawhna lian tham tak a ni nghalin kan hria. Keini chu keimahni hriatna leh kan ngaihdanah te kan duh danah te kan lo innghat lutuk thin a. Chumi a keimahni rin dan, keimahni finna kan hriat dan, kan ngaihdan, kan duh dana kan lo innghah luatah khan amah ringtu inti siin amah kan lo innghat lo fo. Amah kan innghah zawh ngam loh fo na chhana chu Kan hriatna ah kan lo innghat thin. Chulai atang ringawt pawh chuan zir tur kan nei nghalin kan hria a. A zawmna zel kha kan en leh chuan i kawng zawng zawng ah amah hre reng la, i kawng te chu a kawh hmuh zel ang che a rawn ti a. Pathian hruai a awm, Pathian ina kawng a kawh hmuh nih hi chu tu pawn kan duh vek a, ringtu zawng zawng hian chu chu kan duh vek a ni. A hma hruai a awm duh si, a kawng eh kawng te pawh min kawh hmuh zel tura Pathian duh si, kan kawng zawhah khan amah hi kan hre reng lo fo mai ni. Chulaiah chuan kan kawng hi min hruai a, ama'n min kawh hmuh zel tura kan duh chuan kan kawng zawh zawng zawngah khan amah kan hriat reng lai, kan hlim lai te, kan lawm lai te, kan mang an lai te, kan beidawn lai te, engtik hunah pawh amah kan hriat reng a ngai a. Amaherawh chu keini chuan ringtu kan inti a, amah zuitu, amah neitu kan inti chung si khan amah hi kan lo hre reng lo thin a. Amahna thil ropui min tihsak te aiin kan thil tha tih te hi kan lo chhuang leh mai thin a. Pathian thuah kan hmu a, chhuang apiangin Lalpa chu chhuang rawh se tiang deuh khan chhuan loh tur zawka hi kan lo chhuang leh thin a. Amahna min tihsak, amahna min thawhsak hmuh khan khan kan tih ve chhun bei tham te te laiah kha kan lo hmu vawng leh lurh mai thin a. Chu laiah chuan amah kan hriat reng lohna leh keimahni kan inhmuh lenna khan ama hruai a awm thei lovin, amahna kawng a kawh hmuh thei a awm lovin min lo siam leh thin zawk hi a lo ni a. Chuvang chuan a tharin tukin atangin inngaihtuah ila. Kan kawng te pawh amah min kawh hmuh zel theihna tur chuan amah kan hriat reng hi a ngai a ni tih lai kha i vawng leh thei la. Kan en zawm leh zel chuan a chang dawt leh ah khan mahni ngeiin intifing suh la, Lalpa chu ṭih la sual kalsan rawh. Hetlai Bible chang hi tawi veng vawng hle na. Kan tun hun hman mek ah hian a bikin ṭhalai te phei chuan tlai ṭang ringawt pawhin zir tur kan ngah tawkin ka hria. Tuktin kan thuchah sawiah, kan thu tawi sawiah hian social media hi kan sawi lang deuh ziah a, tukin zing pawn ka sawi lang leh dawn a. Mahni ngaihdanah intifing suh tih laia kha social media hi thlir ila mahni ngaihdana intifing hlir kan nih zia chu chiang hlein ka hria a. A hre ber nih te, a hre hmasa ber nih te kan inchuh a, fing ber nih kan inchuh a. A zirna lama kan va zir bing thil pawh ni miah lo ah pawh a hre ber nih kan inchu a, social media kan inhnuai kan inhnial luai luai a, kan inhriat siak luai luai a. Chulaiah chuan mahni ngeia intifing tawk kan lo ni reng zawk em tih lai te pawh kha lo inzawt ta ila. Lalpa ṭih la sual kalsan rawh tih hi tuna Zoram ina kan mamawh lian ber niin ka hria. A hming chu kan lam kan lam ngei mai. Amah ringtu kan ti kan inti, amah zuitu kan inti. Amaherawhchu chuti chung chung chuan a hming lam reng, a hming lam reng chung si hian mi hmuh loh ah, mi hriat loh ah, kan thuhruk theih chin ah, kan hup bo theih chin ah kan sual te kha kan thlah phal leh chuang miah si lo a. Chulai tak chu kan kal kan a hun tawh. Bible-ah kan hmu a, Lalpa chu ṭih la sual kalsan rawh, Lalpa ṭihtu chuan sual a kalsan tur a ni, Lalpa ringtu chuan sual a kalsan tur a ni. A thei lo a nih pawhin a bei chang chang mai ang. Chulai zawka chu kan fiah a ngai hle tawhin ka hria kan tun dinhmun thlir hian. Hei hi chiang i ni ila, Bible hi kawm tam ni ila, Bible-a min zirtirna hi zawm ni ila, Bible hriat ril te, hriat tam te a pawimawh ber lo, a pawimawh ber lai zawka chu kan hriat ang chhun chhun te, kan Bible chang hriat fuh ang chhun chhun leh kan hriat awm chhun ang ang te zawm hmasak phawt tum ila. Chumi vanga Bible chang dang kha va hriat tum loh tur tihna lam ni loin kan hriat tum ang ang pawh kan zawm theih loh lai hian a thu hriat siakah te inrau siakah te kan kal a. Amaherawh chu Bible ah ngei kan hmu a, Pathianin a duh ber chu thuawihna a ni. Kan hriat chhunah pawh kan zawm theih si loh chuan hriat belh zel khan enge kan tan hlawkna min thlen chuan ang. Chuvang chuan kan hriat chhun ang ang te hi a zawm atangin bul tan ila, chulaiah chuan a dang kan hriat belh zel te pawh kan zawm belh zel kan kan zawm belh zel ang kan zawm zel ang a, chu chuan nun danglam kan lo nei ang a, kan inhnah nghahna Krista a nih zia miin an lo hmu thei ang. Chuvangin tukinah he thu lo ngaithla tu zawng zawng te pawh kan nun lo inbih chiang ta ila. Kan thinlung zawng zawngin amah hi kan ring a nih chuan amah kan innghat ngam tur a ni a. Ama hruaia a kawng min kawhhmuh kan kal duh a nih chuan kan kawng zawng zawngah amah kan hriat a ngai. Lalpa ṭihtu kan nih chuan mahni ngei a intifing lo a, sual kalsana amah kan zui a ngai. Chung zawng zawng chuan nun danglamna min lo thlen ang a, kan innghahna hi Krista a nih chhung zawng chuan eng harsatna pawh lo thleng rawh se, eng manganna pawh lo thleng rawh se, kan nghing ngai lo vang. Lungpui nghet chunga innghat chu tu in nge ti nghing ang le tih a nih kha. Chuvangin, kan zain a tharin inngaihtuah thar ila, Tuk ina a thu kan sawi te, kan za tan Lalpan a tharin mal min sawmsak rawh se. Amen.